ton hriat hrang hrang te thlam sawi thingtlang mi lo nei eizong kan ni a kumtin hian VC10 ram tha in kan lo nei na tur kan pot thina hemi tuma kan lo nei na tur ka po chu kalom le a chan chu aram achang tha in bu a that hi ka ring ani laute chu watin thlam chu munrem lai taka chuan ka sa a uluk tak main ka sa a chan chu kan lo nei na hun hi a hlat thama wangin ria kal ho thlo te bu tu le bu lak te angai don wang ani thlam te ka pe zo chuan bu tu in karia ka langin ka chung ten miron pui thin bok zantin mai hian ka mu chu ka thlam chu a in soi lui zela ma se re lutuk chu ani ngai chuang lo a in soi tum hian thli hi a thongai mi silova thli chem ang po in a om chuang lo ka hriat thiam dan ber chuan ne taka soi ni ber hian ka hria a in soi do na piang in vaulama tang hian ron tong chho nok ri hi ka hrele thina thlam an ron thlen ma chi chuan an re ka thlam chu a in soi waka a in soi zo chuan vau thlang lama bok chuan an tong thale no zelani pona vadak poni ila tu ma mu tur anom thin silova minti thaile lo om ang zong in om lo ma se chutia thlam in soi vak thin le tong thom om reng thin te chuan om an ti nom lo du hle ani hemi zan po hian zandang ang thovin an lo soi le are le maya kamu hil zui mai bok kamu manga chuan putar mel chedeu hi ka mu chu putar chuan I thlam soi tu te hi keima ni kan ni ati ke chuan nga tinge in soi thin ti in kalo zota chu putar chuan kan kalkonga tak thlami sa kan soi lo thelovani ati atu ka har chuan kamu mang chu ka ngai tu ka thlam sakna chu ka sonta chuta tang chuan mak tak main ka thlam chu soi tu ka tong to ngai lovani ti in athil ton min hrilani ram hmoi te hian hran du na bik te kalkon te hi an lo nei ve thlap ani don hi ka ti ta lom puk hei hi hlo om em ni lo ma se amak ve ema karon thai lang ve nge no pangte kan lani sava ve rual vel kan lani kan khobula hian puk lian ve pa ngai takhia oma chuta chuan lutin sairo kherin bakte kan per thlathina ani achangin lenten kan mana achang le mauten achunga kan vothin bok hemi tum hian kan thian ho jinga kan leader alian deuh ber chuan min hova puka bak per thlak tumalut kan ni kan tam angrenga mi somvel lai chu kan ni puk chung kan lu chu athim rui mai apuk lu na hi mishing pahni leng ang vel chawani ma se akwa zuklu hian achunga lian le hle thungsi puk te pen sang anei bok apuk peng pakhat zona chuan kan thu thapa bak pertum kan ni in la hau tu pa deuh ber chu awa thu fal nala chu kan jinga no pang deuh ber chuan kan boss ani ti hreto heklo le lungthir ek chu achara tin deuh wangin bak emoti in atukhuma chuan lungthir ek ke chuai khop chuan an perani kha na atikher mai athin rimin tumbik po nei lovin minron perfua maya ma se tu ma chu min fu lo hlau chuta kan ho tu pa deuh ber chuan puk te pen lama chuan sairo kher chu aper pheya ari pupa ar alu kan tana athi tur chaltang talvel hi a angber mai enge niang le kan ti bak chu tiang khopalian thom han chu thei tur anom silo kan va vothina ari dup mai si light kan keng lo nen athim box si atuama chuan langam kan om box si lo ramara niang kan ti taringota ma se upalam deuh kan hril chuan ram ar ani chu an ring lo na sa achan chu puka hian ram ar an riak ngai lo tlatani kan ho tu pa ina awa vole chu ari dupa chu vele kan ui pakhat ruai chu in the leng dorin a trevon von maya kan hnunga tang chuan ram huaina nek an ti tlan chu an rol ngal chutia thian de tlan ta chu kan vai chuan kan tlan chuak vek mai ani
hetiang puk hi chu ramhuai om tu na hi ani mel hrim hrima hemi puk po hi ringlo mi deuh vai tele namdang te phei chu akau tlanga po hian an kal du lawani kali ramhuai a ome anti a he ramhuai hi ramhuai sual tak anga an ngai chumi chuan a en kol thin an ngai ani in kal thin lai hi chu ramhuai muthil lai chu ani a chumi ani awangin thil in tong lo mai me ani hi ti in kan khu a namdang om pakhatin min hrila ka oilem lo hle ani min lo aw atong tu soi angin kan in hi thlan mual bul nei daw om kan ni a tukver hon hian alang ngal me ani ma se thlan mual bula ome ti lo chuan thom dang lam kan tong ngai em lova mi te hi chuan thlan mual bula om kan ni ta ka wang hian ton nei tura te hian min da in min zot ve fo thina ma se engma kan tong lo ti in kan nui mai zela hetia nui pa a kan sei po chu ton nei tura mi da na lutuk lama an huai mai thlan mual bula an oma ton an nei om mai an hlau lo lutukin an sei du lo mai me ani ti in mi huai sen chuaten min lo chua le ngala huai wang po ni lovin ton kan nei lo miawa soi tur kan hre lo mai chawani engma thom dang lam kan ton ngai lo wang chuan thlan mual bula om chu lo na em kan nei lem lo ma se zan khat chu ka chung te anom lo wangin ma ni in kariaka zan rei lam to a chuan thlan mual lampang nei lama tang hian miron aw an om tatlat ma se lo na em kan nei lo tunge ti in ka changa ma se min lo aw tu chu are le mak mai tunge monile kongkal ve aniang ti in kamule maya kamu hel le trep ti chuan ama mi angbok chuan min lo aw le ta hemi tum hi chuan chang lovin uluk devin kangai thla a voi thum lai min lo awa a o kangai thla chiang chu kalo hriat fo to thin a ang ka ti hle ma se a ang ka ti berero chu hmuna ngei chuan kan phum to tlatani a voi linan min lo aw le chu le a o atang chuan karin ruk ngei chu ni in ka hria ka chung rela tang chuan lo na in miron thama ka tiril chu a khur dar me ani ma se chu tia hlauru taka ko om nu chuan miron aw chun zom le to lo hemi zana tang hi chuan ka chung te dang anom lo chuan kariak ngam to lova ka thian te min ria pui turin ka som zia to ani ti in min hrilani ramhuai kalkon he thil thlen hun hi kum sang kha zakwa somkwa pariat borvel chhode kha ani a kan khuwa hian ramhuai kalkon anti hi a oma ramhuai akal anti lai chuan chhum hi ajing chei thin anti kan khuwa hian ron pem thar an oma vc tena in mun an pek lai chu ramhuai kalkon kan ti nek che chuan ani a inte chu sa in an ko sa a an lu atanga rewak lova ton rang an nei dera an fapa kal theilo nuten helai te chu kom thlanga hian alo om le rongot zelani achang le anram kal hote hi in hi alo nok nuai zel meya achang le zana hian in hi soitu om ang tak hian achele lui thin chung zong chu an la tuar thei meya nu ber chuan hlau te vin chua du ma se an pa jok chuan chua ala du tlat lo chu wang chuan an la lua chun zom zela zan khat chule an chung kwa an mut thap lai chuan an khumbula an tuk ver chu pon lama tanga ron hon tum ang tak hian ari raka pa berina wa hong chu ma na athian pa thi to nge me chu tuk vera chuan lodakin zoom khat alo dilani chu a hlaulu tuk chu ate thota a chung te ho chu kai tho vatin a zana zanin in chu an chu asanta ani an then om hnai ber ina riakin an chen zuingam to lo wangin vc10 in mundang an petaringot ani ti in min hrilani heta a hmu hi a thian pa tak nilovin ramhuai kalkona ramhuai ho hian a thian pa angin an lo in lar ani ang len kan den na a zan khat chu luya kan thian pathum hian len kan denga kan len den na lui hi lui lian ve pa ngai takani aman po kan man thaviau mai ma se he luya local thin te hian lunga lo vom tele thom engemaw hi an tong thina chumi an ton thin na lai an soi thin chu kan thlen don chuan
kan thian pa chuan kan ho mei don ami ati a ma sela kalang khilai vel khi tu manan deng thangam lova han deng ang u kan man thapia nang kan ti ta zoka kan han deng le ta a ma sele chulai mun kan thlen chuan len voi ni vel ba kan la deng man lovang ti chuan kan len kan den zo rwal chi chuan kan chhaka le kan thlanga hian len deng ri kan khu zo chi a lo khu ve zel ang hi aron ta ni chu thom chu kan ngai thla a re le mak zela ngai ero a tha em lo kan den na bul vela chuan deng ve anom der silova kan la deng lui zela ram hoi ho chuan min hno ho an tum ni turani lungtil hian mirom vom tak tak ani chu ma se khati taka lungtila miron vom si kha tu ma chu miron fu lo reng reng ani den lui zel chi ani lo wangin kan hota a kong kan chuak chho chu thla amuang ta deuh thu cholin mei zelte kan zu chola ka thian pa chu apum lamin ro a rel do wangin a thlang lama chuan in thiar turin akala chuta a in thiar lai chuan a thlanga thingzar chu aron tlari rum mai mong po thiar man lo chuan aron tlan pheya kan hotanal nal mai ani ti in min hrilani rammi kan ti te hian mihring te hi an lo fiam ve thina ma se mi an tin angai lem lo lungtil ten mi an vom thina ma se min vom fu khat khop mai min vom fu chuna po hian lunglian lo te ang chau hian min fu thina ma se atam jok chu min fu lo hi ani tlang pui hetiang rammi ton chuan mong hlim khum tur an ti a achan chu ram huai te hian mong hmul an nei ve lo awangin mihring te mong hmul an hmu hian an nuya za a min fiam chun zom ngai lo an ti alom tak tak ni mo hmu dan in ang lo zana hian bu zema sazu te kan mana in vela vabak riak thin te kan per thina chu kan per thlak chu kan thian hovin kan hem mina nuam kan ti ve hle thina ni thingtlang no pangtan chuan sairo kher nei te kha anuama khopui te angin tv en turte om talo chu pona kan tal tam le ani hemi zan po hian kan ti thin ang boka ti tum kan ni a khuwa thim hnu chuan kan om khom na nga ya kan sairo kher le kan man ro nei ang nen kan om le thap to mai ti chuan sazu te savazan riak en tur chuan kan chuaka mi bu zema bu eitum sazu po chu kan man tam to ang reng hle mi bu zem hi zana hian tirirok rok thin ma ila anei tu ten min hau ngai lovani achan chu an bu kan ven himsak zok tlat zela sazu kan man tam to boka veng chaka in liana wabak riak enila chuan kan hem to don nia anti a kan han kal ta lom asira chuan saki ni om tak tlan hi kan hmu a pakhat chuan kha saki hualang u ati a nimkar vela chuan kan huala athlanga mi pakhat chuan kha sanghal ati a engma ngai to lovin kan hual zela a hmuwa piang chuan sazuk anti lo le kha bong te anti a kha ke la lokal anti a kan hmu dan chu a rang nuai ani achang le a then chuan sazo anti a kan chho le a atopa sazu anti a sazuku a lu dei mai engma man lo chuan kan ho a kan ho lai chuan kan zinga pakhat chuan ngoi tu kan thil hmu kha ati a kan hmu dan in ang lo vek ramsa chi sang angin achang thei aron ti a chuta in ngai tu hlavin ram huai ti in kan tlan ta thut maya a then la te deuh tlan san hlau si nen a then an lo trap boka a then in ka chapa la bo an ti a ma se an hu a kan han lak pui le thawani no pang ni ta chu engma ngai tu chiang lo khan kan hlau thut ka kan tlan kha ni a an hu ze la ero kan hlau to lem lo hau ang via win lang ma se he thil hi a soitu ina min hril hi atak ani chuan amak danglam ve shime mun khata om ho vek ni si mudan in anglo vek kha atira lian pui angin an hmu a atopa sazaku a alut ta de ani amak danglam ve ema karon thailang ve ani e ton hriat rang te ram riana a rum khachu kan thian hovin jinglama vahui len zarin kan riaka kan ram riana hi ala angreng hle a jing taka thovin vahui len kan zara chhun lama te chuan om ha damin tlaya kan zar le thina vo in po chu tiang tho chuan kan ti ani zan lama chuan a thenin ram ar riak an ena
athinin chak ai kan man bok buk lama kan ho nu chuan kan thian te po chuan ram ar chu an lo kap nual mai keini po in chak ai ot ni khat chu kan mana vahui kan man to sanen in sem tur chu kan nga le ani dam chuan nak tuk jing le tlai kan zar le chuan zan lama chak ai man bela atu ka ho tum kan ni a chutia kan chak ai chit kan ho chawa tanga reivak lova chuan kan thian pa pakhat chuan chak ai e kha ta lo mule khonge kan ro te ang ati a kan jing ami chuan ram re a chak ai ro a thalawan ti kha alo ti vata a ho mai mai tun la ya engma ani to lo indoi e mai a ti chung chuan a ro lui ta thowa pum nga vel don chu a ro ani a ro min nu chuan tuma chu in sum thei kan om chuang lo kan ei puile ta thowa ma se le chak ai po kan le e zo lawang ti chuan ar silang uwa re ti lo chuan thli a thovu vuk mai le kan meng hra hlom maya a chan churam re a chak ai ro a thalo ti kha a hre tu vek kan ni si a thli thovuk vuk chu a re a ma se kan tapa mai la nung che chu thok le khata aron al sang thut me ni chu kan phuna salutuk chu kan in nem deuh noka ma se re ya al lo chutia kan buai deuh lai zo chuan kan zinga pakhat chuan kha chak ai ro a thalo kan ti kha ati su a pakhat la in por devin e ve thau kha ati let bok chutia anin hnial lai chuan le kan thlam chu ain soi ta lui mai chutia ain soi pa chuan kan thlam chu mihring som ni vel do nina an kal hual ang hian a om reng bok kan zinga upade uber chuan atur thei talo theile theilowa tho chuakin asilai bangkilat lu chu awachara pon lam hoi chuan akap thuai maya chu vele thlam soi chu are mak maya mihring tlan cheri de nok ang hi ari huaw ho me ni ram hoi ho chuan silai puak chu lawin an tlan chiange ni an re ta mak mai akap tu pala chuan kha ani mai lom ram hoi no dar dan te chu ati vela ati zia phian ama de khan lo ka turania kan lo ti vata aro tu pa berla chu lau thabar ti hria tak hian akil lama chuan alo meng hra mai kan han fiam zewa ram hoi te chu alo om hlei nem kan ti a kan han mel zeu chu ameng rum thakher mai chutia thomte are ta ka chuan kan muta hloma mut pa te chuan kan la ti a kan thil ton vel te chu kan sei khoma chak ai ro tu pa berala kan chai zeu zewa anila atong du der to lo atum de muk to mai ani chutia eng thol de wa kan ti lai chuan kan ria na lampana mihring lo tong de nok thomi kan hria a tu tenge niang o kan ti lai chuan kan thlam bulan ron thlen don chuan thom chu are le dei maya chuta le kan but na chu engemaw tui hian aron the thot maya awi thang le ngal kan han en chiang chule thisen hlir alo ni kan tre thot nge chu vele chuan kan thlam hual chuan za em hian min han nui tak me ni chu mi som ni rual vel mu thei si lovina min nui tak mai chu omanuam du lo le maya kei phei chu an nui chuan ka tiril afana ka lau le ani ho mei te chu ka du a chutia minui char lai chuan kan thlam chu ama an soi ai na sa khan an lo soi le ani chu chutia an soi lai te chuan a ai war chuan an nuya omzong anuam mol lovani kan zinga upade ubera silai ka puak tu boka khan asilai chu ban le in ka le men tuma apuak thei tareng reng lo meya chutiang te chuan an nui ati zating nge ni an nui ring tul mai ani pu in ti ngai na dang a hre to lovania nge ho mayang u ati taringota kan in siam soka azana zan chuan kan ho taringota ni kong tluan deuh tho chuan kan chak ai ro tu pa chu kan hawa ni ringot pi pu tena serle sang an lo nei te pi pu tena a thalo ve ti lo tur an lo ti hi chu lo ti lo hi a thaber ani hi vai chuan thleng lo ma se ngai bel tur ting hi chu thil thleng hi a om ve ji ani ti in an thil ton min hrilani
kha damdawi in kha mystery kan hi a damdawi in chawka siam turin min ron soma kan khu atangin a hlavak lo boka ni khatlek tho tur ani a min ron hruayanga min dale thlap dona wangin poi ka ti em lo kanau te pahnih ka hruaya damdawi ina chuan hna chu thokin ni khata zo man tura kan in be sei kha kan zo man tlat lo maya zongial kan tuma duai kan tlai ma se kan zo thei ta chuang lovani min ron hruai tu pa khan riak mai ula naktuk tho tur atam to chuang lova ma de va in ho thei zo kanga ni hni hlo ka pe ang cheu ati a kanau te po chuan an hre em lo awangin riak tur chuan kan in ti felta a damdawi in quarter an man vak to lova chuan kan pathum chuan kan riak ta ni kanau pakhat chuan a hran hmel e karap deuh ati deuh renga idoi lutuk mu mai meiro ti in a thian pa chuan alo khak ve sek bok khum om hi damdawi in khum deuh vek ani a kanau te pahnih chuan an khum chu an do zoma kei chu an sira khum khata chuan kamuthung vo in lama kan hathok ka chau deuh awang chuan kalo mu hil thuaya ka khum lo che to ta chuan ka hara ka har chiang chu kanau te pahnih chuan ka khum an lo do zom dai mai hi ani a enga tinge ka ti chuan pona son trapri kan hrerenga anuam lo kan ti a an ti a kan ngai thave dewa chu tiang thom om ka hremi alo eng thom ma om lo chu ka ti a an ni chuan tu na chuan are ri mai me ni kha na chin te kha chuan ala trap reng alom an ti a o eng po chu ni se vu in ka chau si mu photang u in beng cheri mai me niang ka ti a kamut san le maya kanau te min lo soina a bok chuan ka har le a awa mak se ke o ka ti a ma se ka puan sin ke en chu ka lo sin to reng lo khonge ka puan ka ti a kanau te chuan okhur deuh dar hian aron in phi thla an ti a awa mak em ve ti pa chuan ka zu char le maya puan sin thale a kamule tur chi a chu pona chuan trapri chu aron om le ta kanau te pani chuan chu tiang chi a chu alom na china kan hriat kha an ti a engemaw tak chu a om ani hi ka tiril ru a karil ru chuan a hlau vereng maya ma se a upa ber naute hnem tur berena hlau mel ka put chuan kanaute an chi aidon lutuk si a ka in ti huai lui trang ani trap thom ngai thla a kan om lai chuan trap thom chu are a kan ri ana ruma chuan thil atlari rum mai achang le thil in sa chor ri te hi alo chuaka chumi mai chu alani lo thil tlari ringot kha chu sazu te po an lo ni theya ma se thil tlari le thil sar ri lo chua la ya mishing in bethom kan hretel khan ani kan makti na ti zual le kan hmul thi ti dinga min ti hlau tu zok chu kanau te pani chuan an hmela chuan an hlau hle to ani ti a hriat theya ka thei ang tok chuan kala thamuan ve chara ma se a to pa chuan a thei to lo kanau pakhat chu atre thota ventilation chu akoka kan han hoi chho chu le ka in sum theina zong ka hlau vek ni mai hian ka hria ventilation atang hian mei che pakhat mel dang vek mit mu chuak pur chuan min lo mel run ani chu ta zet zong nau te mu a ka in ti huai lui thei to thlot lovani kei po chu ka au thota ma se re lang lo abo le ta mo ti chuan thoru min hruai tu pa te in kha panang u kativata tho chu ale tlan chu chu kan rual ngal rang takat lan chuakin min hruai tu pa te in lam chu kan pannal nalani chumi zan chuan an ina kan riaka atu ka chuan ma devin kan tizowa kan honal nalani eng angan ha tha le hlo tampo min pele don se khadam do ina kher ka chuan zan riak tur chuan ka thok to ngai lowang ti in an thil ton min hrilani zairi kan khu a hian khotop lam ko hmor om kan ni a hmor ber kan ni ti ila adik berang chu kan in bula tanga lavak lava hian mong ku nga ombok
mong hi atira chuan thing ani lova hruiza mani a thingkung lian thadeu te zemin ti chuan a zem hluma chu thingring chuan thingkung lian taka achang thin kan in bulam hong kung po chu alian le a hetiang thing hi chu alian thin e mawang hian kan kholama hi chuan huai nei tura te po kan langai ani chumi bula om kan ni wang nge ni zantin hian mong kung lama tang hian zai ri re thi alo suak thina kan in sira chuan zai chungin an local phei thina zai reng chungin kan kom thlang lama chuan an liam thanau no zel ma se makde mai chu mong kung atang khan an lo zai tana an zai ani ti chu a hriat thei uluk devin ngai thla po ni ila kan in bul an lo thlen thleng chuan an lasak a hriat thei lovani zana te hian an zai ri lo chuana lai vel te hi an zai lai hian ve en thin po ni ila eng ma mu tur om lova an zai ri po chu atop mak zelani ti in an thil ton min hrila lo om em ni lo ma se amak ve ema kalau thai lang tel ve ani e hei hi chu kan khua a fiam thu a ram muain soi thin ani a kan ron chhop chuak ve ange trum khat chu thian pali te hi raman riaka van doi thak tak main an thian pa pakhat chu aboral talho mai zan thil te ani si a khua ngak varila khovar huna kholama hotur kan in ruam man don nia anti a an ram ri ana chuan an thian pa ruang chu an lumen top mani chutia men ringot chu mutte achu ma ema wangin kat khelpa chuan an men puya chutia an kat khel lai chuan an thian pakhat chuan ruang lo cha hrut chu a mu a kawazung lokange ati a athau ta de meya chuta pakhat chuan ruang lo che ve hrut chu mule in ka zuna chuak ati a zung tur chuan athau ve le ngal chuta hladau fe an thlen hu chuan an thian pa chu an awa thian pa inhung lam kha en la lo tlan ro anti a an thian pa chuan an hnung lam a en chu an ruang te var pui chu alo thulua wani chu ranglu tukin athowa an pathum chuan bakle ngin an tlan hota ani atak tak ani chuan a hlo om ve via wangle ole ka channel lo thlir tu te ka channel hi mi lo like saka mi lo subscribe sak turin ka ngen chu a thei phei chuan mi lo share sak ula dam te kan omani chuan he channel kal tlang hian ram huai thon thu ron ti chua chun jom zel kan tum don nia